period and date setting hi thil pawh mawh deuh mai tih sual phalh chuan kan profit and loss te kan balance sheet te thlenga tuar thei ni wangin kan phim khur angai lekin a voucher entry kan ti hunah pawh kan date chu kan change thei theuh amah se gateway of tally kan online an tiang kan change sang tia kan soi ka duh a ni a shortcut key ti kha lo chin cheu la chuan exit from tally tally atang tia kan chuang kan tia kan exit ang kan quit ang tu kan sei tu chuan kan share tur pakhat chu educational mode kan hmang ani chuan kan a date hi du kan chase kan thlang ve ngot thei lawa first date le second day ba in thlang thei don lawa chuwang chuan kha chu lo boin tur lo om lo se kan zirna ni chuan masan lekin a paid version kan hman to chuan date kha chu du kan change thea tiang an shadon ni chu kan soi lam ka duwa video sem nine chuan educational mode kan hman ke pawh paid version chu mi dang ta ni wangin license number te kha ron zek vek sia chuwang chu kan hmang lo mai nga educational mode kan ti chuan het ai nei kan license and educational mode in zeka educational mode chu in zirna tur chu ni wang khan a date kha du kan thlak thei lawa chu chu dang lamna ni me thil dang ema chuan dang lamna kha tam lawa paid version ni ma se date kha kan thlak thei lo me chuan kan profit and loss te pawh a date kha January sorry ni khat le ni hnih chauh kan thlak thei chuwang chuan kan nge niang kan profit and loss ate khan tra kan balance sheet ate khan ni khat ni chauh kha om thei dona date chu vertical button bar kan ti a khan date chu F2 nia a shortcut key chu F2 chuan period chu alt plus F2 chu F2 kan heta date balance sheet ka siam lai sorry company kan create lai khan 1st April 2021 kan ti dra chuan current date F2 ka pe che kha next day a ron change sang February ni nia ron change amaro chu tu hi February sorry February te ka di April ni nia ron change sang chuan amaro chu tu hi February April ni to lovin June in to dra June ni khat ni a 1.6 ka zirang enter kan heta chuan tuna hian ka date ziah na chu current date chu Tuesday 1st June 2021 nia helaya mi hi chu lo en lo lai chu ate dik tak ania po in ni hi June sompanga ni amara chu educational mode ka hmana wangin ni sompanga June hi ka da thei lawa da kan tum chinanga din mar om thei lawa ni sompanga June thei lam ki tra kan enter tlang thei lawa tikhan stop mak achan chu educational mode ni ba chuwangin January ni khat angin kan chu danga June ni khat angin 1.6 ka ziranga tra chuan hei ka current date chu Tuesday 1st June 2021 nia chuan heta kan hria tur chu F2 tih ka va hme emaw F2 tih ka hme chi emaw ka click khan a next day a ron change sang tuna hian current date hi June ni khat tra F2 ka hme danga hi June ni hi a ron change sa enter ka hme chuan hei Wednesday June hi a ron thlak hei thriat F2 ka hme che khan a next day an change sang chuan educational mode kan hmang chuan du data kan change thei lo paid version kan hman hna chuan kan change thei chuan alt plus F2 period hi chu alt plus F2 1st April to 31st March chu a dik thlapa chuwangin kan change sangai lo change ka hria chuan intia kan exit ang exit tur chuan heta gateway of tele an kalangaya mun dang de alo wa om taila escape kan hmet charang chuan quit tih thlang kan hmetanga chuan yes kan hmetang y kan hmetang ma second no hriam chuan kha method 1 ania ka quit le dan tur dang chu helai hian hei quit tih awm hi a shortcut key chu q ania tra q kan hmeta y kan hmetanga in quit yes kan hmetang